Amo Haji hi khawvela mi bal ber tih hial a ni a, kum 60 ai tam zet inbual leh insilfai ngai lovin a lo awm tawh a, tui leh sahbawn te chuan damlohna an thlen a ring tlat a. A vun te chu dum bal bet vek tawhin a sam te pawh chu a khawng er ur tawh mai a, a rim a chhe em em bawk a, hla tak atang pawn a rim an hre thei hial niin an sawi a. Chaw atan ransa a hmuh te leh chaw chhe tawih tawh an peih te eiin tui thianghlim lo thlengin a in bawk a, lei lei khuar sa ah te riakin awm ve mai thin a. Kum 2022 khan kum 60 hnua a vawikhat nan khaw mipui te chuan hminin an inbual fai tir a, mahse a inbual fai hnu thla tam a ral leh hma chuan kum 94 mi niin a thih phah ta a ni. A rinna a thihpui nge ni anga a upat tawh vang hrim hrim ni ang. I ngaihdan comment lamah i lo sawi ve leh dawn nia.